kha biakina kan thut dan hian kan thlarau lam nun thleng pawh hianin awmze thuk tak a neiin ka hria a. Helai hmaichangah hian Pathian a awm bik a, a hnai bik tiin a ngaih ni lovin i a chhungril lam kha i chuh thei hram ila pawimawh hle mai. Nizanah te leh tukinah te Pathian thu ropui tak tak te kan ngaithla chanchin tha ina a hnathawh leh rah chhuah chung chang te kan ngaithla a, zainah pawh Pathian thu ropui tak kan ngaithla leh dawn a. Zainah hianin kan inthlahrung ang tih te kan hlak a, kei pawh chairman ka nih tih ka hai mai thei nakinah chuan lam tualah khan ka rawn chhuak phei mai thei a, ka chhuak a nih pawn an duh leh fate chuan min hau anga a ni mai. Ne Pathian chibai bawk i thuhriat min ngaithla ang u. Tin a Seilen a khua Nazareth chu a lo thleng a. Tin, chawlhni a tih dan pangaiin inkhawmna inah a lut a, chhiar turin a ding a. Tin, zawlnei Isai lehkhabu chu a hnenah an pe a, tin, he lehkha zial hi a phelh a, he thuziak hi a chhiar a. Riangvaite hnenah chanchin tha hril tura min ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan salte hnena chhuahna tur thu leh Mitdelte mitva lehna tur lehna tur thu te, thu sawi tur te, tih duh dah tuar te, chhuah tir tur te, Lalpa lungawi tum thu sawi tur tein tir a ni, a ti a. Hei hi Isaiah-na a lo sawi tawh kha a ni a. Lal Isua pian hma kum zasarih zet kal ta khan Isaiah chuan zawh nei en tlang atangin Lal Isua lo piang tur a lo hmu lawk tawh a. A lo puang lawk a, kan tan naupang lo piang a fapa pek i kan awm ta a hmingah chuan Maharem ruat hnuah Pathian chaka chatuan pa remna lal an ti dawn si a, a ramah chuan Remna awm a, a ramah chuan remna in tawp in tlai nei lo vang a ti a, remna chanchin tha te kan ngaithla a, riang vai te, nu leh pa nei lo, chaw nu nei lo, ka tui ka ar ni tih mi hian an hriat tawh loh te tan a li suah lo kal a, mitdel te piang sual van bu te bu te, zeng te dam lo te tan Lal Isua Krista chanchin tha lo hmu ve lo tan Lal Isua a lo kal a ni tih hi Isaia khan heti laiin a rawn sawi a, chu chu Isua'n heti laiah hianin a rawn chhiar chhuak ve a ni. Temple-ah khan ni lehkhabu a rawn chhiar khan he thu hi ropui hle mai a, riangvaite hnena chanchin hril tura ruat Lal Isua Krista kan tan hian Kraws-ah thih hlei tlak hmangin mihring te anga lo piang mawi ang inti tlawm a kha. Vawinia hian i kohhran hote hian kan hriat tak na pawimawh a, ani chu a thil siam angin a rawn inti thiam a inti tlawm a, keini hi Lal Isua tan hianin midangte tana malsawmna kan ngei theih tur hianin kan inti thiam ve phal ang em tih hi ngaihtuah tak a ni. Chu vai Pathian fak in kan zai chho zel a, nakinah te pawh lam chak te pawh kan awm thei a, ri khat atan ri khat hreawm a tawk tih a awm a, tun hun zel a pawimawh zia a ni. Chu chu vawiin zainah hianin tun zela Pathian ina amah pawimawh tura rawn vanna kan tlan chhiat sak chuan lam tukah chuanin eng angin nge kan hmasak leh dawn, zain angin kan awm hawk huk tawh dawn lo. Zan tih duh khan Bethel kan ni Khrih leh Thalai pawl ten kan sawi leh ta eng a, tah chuan kan chairman kha upa Sila chuan mawi hi nia lam vek a hmu tia a lam leh si kha kan hnawh chhuak thla chair atang hian laiah kual ve ta zak zak mai a, upa chuan mawi hnawh chhuak thlarau thianghlim chang hi kan awm ta mai se mawi hian lai lam mawi. Chuvang chuanin zam hauhin Pathian chawimawi turin kan in buatsaih leh sauh sauh dawn a nia. Lalpana thu kan chhiar te khan zat a hman min sawm ta tawh se. Amen. Pathian hma turin min awm ngai. Lalpa Thlarau Thianghlim chuan keini khawtlang lungleng leh kan chheh vel a, kan u leh kan naute Aizawl lama kan then leh rual duh tak tak te pawh min hruai kawm a. Nangmah chawimawi turin tun thleng mai kan nunna te min zuah avangin kan lawm em em a, i hnenah lawm thu kan sawi e. I thlarau thianghlim chauh kan mamawh a, mihring ropuina kan duh lo va, hlasak thiamna te, khuangvuak thiamna te leh Lalpa nangmah faka zai ho thiamna te hi Lalpa i thlarau thianghlim atanga min pek loh chuan a awm thei lo. Chung zawng zawng chu i hnenah kan hlan a. Zainah hian tih tur tha tak tak pawimawh tak tak te kan nei. Nangmah faka zai te, i thu ngaihthlak te kan nei leh dawn chung zawng zawng te pawh chu i thlarau thianghlim in Lalpa hriat rawn tih nawn leh la. Kan inkhawm a chanvo nei tur zawng zawng te pawh i thlarau thianghlim hruaia an tlei tlak ina turin i hruaina kutah leh kan inkhawm ban chu kan awmna hmun zel a min hruai turin i Fapa Isua Krista hming kan dil a ni. Amen. Kan ziak tur hian ṭaihriat tur ngaithla ang. Zanin kan inkhawm min hruaitu hi Khawngela remruat a nia, kan lo ruat sual ka nia, lam lo mi deuh lo ruat tur a nia, a lam a lam chak lutuk kha tilai hian lawt thin chhuah em kha hreh sia kan lo ruat sual in ka hria upa lam lo awm chhun che lo ruat tur a nia kan tih palh a ni. Le hei zanin Kan inkhawm hi biakinn khan tan sak ang a, nula Vanlal Avi hnen atangin Pathian fak hla a kan ngaithla leng a, kan thupui hi chanchin tha thil siam thleng khan tih thupui kan ngaithla ang a, Pastor Lal Engmawi hnen atangin ngaithla dawn ni. Zanin kan inkhawm van kan zaikhawm kha Pi Lalramzalin Min hruai se tha nge? Hei Kohhranin lawmthu sawina tur nge kan nei leh ta a, Pu Lalsawma Mission Veng a unaupa te chu nge Pu Laltanchhunga te, Pu Rualkhuma te nia, hei hian kan Kohhran biakin sak nan cheng sangkhat min rawn pe leh a, a chungah lawmthu kan sawi ni. Tin, vawiin nia He vawksa leh arsa ei thei lo e tan kha Pi Lalringliani, Mission Vengthlang tuna kan puan zawh tak Pu Lalsawma u khan sangha kg sarih min pe bawk a. Sangha ei ten an tlai an puar thu leh an tlai thu an sawi chang chiah kha kha Pi Lalringliani thil pek avang a ni tih kha kan hriat thar pawimawm e. Tin, puitling Sunday School zirlai bu A la awm a, neitu neitu chuan thudeng an luang hnenah lang tur a ni. Tin, kan puan tawh tun kar i ngaihtuah tan zan pavalai inkhawm kha he hei Pathian thlarau pawhna kan chang a, khami zan kha pavalai inkhawm hming pu mahse kohhran pumpuiin hlawk thei ang ber a hman tum ni sela Pathian thu pawh chakna Kan chak ang zawng zawng sawina hmun atan khan hun hman ni se tiin rawn puang thar leh ve an ti a. Zan kha pavalai khawm hruaitu kan ruat leh tantu khan an chanvo ngai an chang a, Kohhran mipui zawng zawng inkhawm zanah hman tur a ni tih kha kan puang thar leng e. Tin, zan inkhawm van lenkhawmna thingpui lung tuk tur te, Tlangval Lalram Nghaka, Lal Chungnunga, Van Hmingthanga, Lal Ngaihdama, Lal Sangmawi, Lal Hmingliani, Lal Chhawnhmimi nen ni dawn a ni. Tunkar. Kohhran inkhawm a chanvo te kan puang leh nge hlak zan, nilai thaw tan zan kan inkhawm hi nula, nilai zan kan inkhawm hi nula lo hmun siam. Chanchin tha hi engvanga lo thleng nge a ni? Hei hi dingaihtuah tura kan tin tha hi na chhan hi a thenkhat ka sawi dawn se eng eng emaw pawh sawi thiam tur kan nei ang. Peter pakhat keipawh nih an nih lai hian ka hmu awm a, chu chuan min hrilh a, an zo khawsak dan. Chu pawh chuan a mit tak chuan a hmu lo na ka ni an hrilh a, a ti a. Mizo tlangval chu tuikuk ramah zuk kal a, sala rawn man vak mai. A sala han man chu a mipa eng emaw kha nia zuk khat ni tur a ni, a tlan bo hman lo ka ti. Nu ho khan rawn khawi khawp khawp a nula te hmeichhe naupang nen khan tha vek turin. Tah khan mipa naupang pakhat chu a lo tel ve a ni. Chumi a han lungleng lutuk kha hawn lam an hre tawh si lo va, an han inhmukhawm thin a, tih ngaihna reng reng an hre tawh si lo. Tin an zinga naupang mipa naupang pakhat a rawn chhuah ve thung erawh chu Mizo nu leh pa fapa nei tawh kha chuan naupang te pawh ni sela chhuak a engmah la hre lo pawh hian nem chung an rawn hmu tir a ni. Tikhan an va tin thin kha a mipa naupang kha A mang ang lutuk kha hnim zingah te khan an lut a rawn thin a. Chuti khawp chuanin tun hma kan pi leh pu nun te chu an awm a ni. Tukin kan thu hriltu Upa Lalthunga pawh khan in dem hlauh hlauh a. Lam lam kalphungah te feh kawng kawngah va kal sela thlaphang reng rengin an awm a ni. Tin, an ei a, an phul a, chuanin buhfai te an dah a, a chungah puan chu an dah a, hika tiang tlan mai tur khan nun nuamin a tum lo. Mizo leh Mizo chu pawn inrun a, a ruatthlak dan chu a hei keini a ruatthlak ang hi ni lo va. Chu a khaw pakhatah chuanin Mizo nula kha a hmeltha kho tak chu ni awm e an buah chuan an va feh kha lawng a nei khawl a feh pui a, a man mal ten an feh ngam lo tawh mahse a lawm te theih loh lai khanin a thian te nen an va feh kha an lo la hlauh mai. A luan kan hmu a, an khaw thenawm lawkah chuanin thing leh ram thing an zawh hun a luan tan a, Mizo tlangval huai chuan tikhan thil an hmel a, chu chu kan khaw tawh ta a ni. Chanchin tha hi lo thleng ta lo sela a ruat ta. Chuan chanchin tha avangin tunah chuan mahni chhung lungah te ram hran hran kan va kalna thlamuang takin kan awm ta. Hei hi ropui ka ti. Tawngtai ang. Lalpa, hun sang hnih sawmah khan i fapa Lal Isua inhmangaihna vanga mitin ta tur lo piang che a changpha lawmin Kohhran te nangin i ensan lo a, i thlarauin i kai hruai a. Tin Lalpa, hei kum tharah chanchin tha lo thlenna hunah te nangmah thlavangin a tlangpha chu takin kan hmang a, i hnenah lawmthu kan rawn hrilh che. Chu kan aw Lalpa, Kohhran te hi kan hun hmalam beiseina Tisa leh Thlarauah pen khat tak kan pen theihna turin, Kohhran man man te hi Lalpa i thlarauin kan thinlungah a sawrkar hi lo chang la, i thlarauin Kohhran ho min hruai zel ang che, Lal Isua hmingin ka rawn dil e. Ropui takin kan lawm a. Vawiin tu fate chuan tun 2011 Krismas bawk Kohhran lehlam unaute nen hmun khatah hmang thei lah tiin duhthu kan han sam a, a nuam kan ti tlang hle mai a. Damlo mi pariat erawh chu kan nei a rilru in a hre reng a, chungte erawh chu Sa te an ei theih zawng te an inhawn tir tho a, damlo report atangin hei lawmthu sawi dan tur deuh hi a ni mai a. A hmasa ber atan chuan Kohhran Committee chungah lawmthu han sawi tu fa lam atangin a tul kan ti a, hetiang hun hi an han chhawng chhuak thiam hi Pathian thlarauin an Committee pawh awmpui hle niin kan hria a. A lawmawm hle a ni. Lal Isua'n mitdelte mit a tihvar dawnin a hmanrua tlawm hle mai a. Leia lum a la a, mitah a hnawih a. Chutiang chuan mitdelte'n mitvarna an lo duh ang khan Vawinia he chanchin tha lo dar zau zel theihna tur tein Khup zawi tawh leh ban uai thla mek te an lo cher ta tawh nan Kohhran Committee in rem fel takin a ruat a. Chuta tan chuan cheng sing hnih chu hmanrua Pathianin a rawn hmang a. Chumi piah lamah Kohhran mimal tin te inhawnna Pathian hmanrua hmang zelin zanin thlengin hlim takin Pathian kan fak tlang thei a ni. A pahnihna chuan ran neitute chungah khan lawmthu kan sawi lo thei lo a, khual khua hralh tur ni sela cheng sing khat zang khua zang a man kha cheng sing hnih a nih kan ring a. Chutiang zelin cheng sing khat sanga zang a man hi cheng sing khat sang ruk bawr a nih chhoh a rinawm a, cheng sing khat sang thum man hi sang li man bawr vel a nih chhoh kan rin laiin, Phal takin Kohhran mipuite ei tur atan lawm tiin a man tlawm zawkin mipuite min an hrai a ni a, a lawmawm hle a ni. Tin, tu fate chungah lawmthu sawi loh theih loh a ni a, mi 46 i kan han inruat a, chungte chuan mahni hna dan kual kan han sem te neh takin hnah phah tur, kan fian chaw dah tur, a rawng siam tur kan tih pawh mawng zang takin an han ti zel a. Chumi piah lamah kan phai sikul tual khu, sikul ram khu leh sawrkhar ram a niangin hnuhma pawr i nei lo ang u kan ti a, saruh nawi nen lam naktuk sikul lu te lo ni tak avangin kan paih liam vek a. Chutiang chuan phai sikul headmaster leh staff te chungah te compound neitute an niangin lawmthu kan han sawi duh bawk a ni. Tin, hlui kha hei hall hawn hma bak te kan nia lo hre mai mai ta ila a ri ruang a hriat theih takin hlui 43 ar nen khan a ni a, vawk kha pathum a ni a, ar hi cheng 5380 man a ni a, ar neitute chungah pawh lawmthu sawi a ngai a, a chhan chu cheng zaretin kg ah cheng zaretin min pe vek a ni. Tichuan thil pek ni chin kan secretary an huan ang khan i Vawinia pawh khan thil pek pahnih kan dawng leh a, Kohhran ho ten Kula Rinchhanan sawrthing min rawn tum sak a, tin thingpui fe Pu Rualkhunga ten min rawn tum sak bawk a ni. Le thil chhar chungchang hei ruai thenah khan kan haikawta kan puar a kan kal kan nal nal mai nge ni. Steel plate pakhat leh chem leh ipte pui kha kan theihnghilh a, pui puar ko ang deuh kha aniang chu. Pu Famkima te inah a awm a, a neitu dik tak te chuan Pu Famkima'n a lo dah tha a, naktuk zingah kan lam dawn nia. Tin, thil pakhat leh lawk chu hei ruai han buatsaih dawn hian ngai lo tam mai a. Chutah chuan tufa ten an neih ang ang an rawn thawh chhuah pui bakah Pu Deng Lian Changa te, Pu Than Tluanga te, Pu Van Lal Siama te, Tlangval Lal Thanpuia te hoin Tuizem te, an dekchi vel lian te min rawn tumsak a ni. Vawinia tufa ten mipuite ei tur felfai tak leh hlimtlang taka kan kir theihna turin an thla leh tui an seng a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Damlo kha pariat erawh chu kan nei erawh chu pawi kan ti a, kan lawmthu kan sawi na ber tur erawh chu Pathian hnenah ni rawh se. Chu chu. kan han puan duh a ni e. zel mai dawn em ni tih ka rilru awm a. Mahni chu thu hi hla a nia, hla pawi thu a nia, ka sak a nuam khawp mai. A tute pawh sawi tur kan nei theuh ka ring a, a tar pulpit atanga sawi chauh leh chair atang te secretary atang te leh mipui atang pawn sawi tur tam tak kan nei awm e. Vawiin chawhma khan kan upa senior in thu sawi a, hun ka ren dawn lo nia a tia, tih pawh ka ren dawn lo a ni, min ṭheh zo ta sa sa ti te ka rilru awm a, mahni chu sawi rei erawh chu ka tum hauh lo vang a. Tiang hian han tit chho dawn ila ṭhain ka hria a, Pathian thu ka chhiar anga zanna kan thupui hi, Chanchin tha thil siam te thleng pha tih a ni a, chu chu Bible chhiar tur te rawn tar dan a awm a, chu chu kan chhiar a, kan chhiar zuah Pi Thani tawngtai ka sawm duh a, thenkhat chu in hre lo mai thei a, hetlai Pi Hming Thani nu hi a nia, College veng ami a ni hi, College kan kal lai pa chuan College a kal kan ni a. Thingpui dawr a nghal a, a nghak a. Sangkawr 72 ah college kan chhuahsan a, kan inhmu lo ta char char a. Rilru hi chuan awm reng a, amaherawh chu a thi nge dam a ni pawh, a ni pawn min hre tawh lo maithei. Keini chuan kan mal hriat a, college zirlai canteen bul lawkah hian aw gate bul lawkah hian thingpui dawr a tia. Ka rilru a reh thei lo chu sawi ka duh bawk a zaninah hian khang lai khan thingpui dawrah no khat hi duli a ni a, chhangthawp plaster kan puar hi pakhat duli a ni a, khang lai khan kei chhungkaw hausa kan ni lem lo bawk a, harsa tak mai kan nih avangin ka pi in a dam bawk a, cheng khat duli min pai tir thin a ni. Chu chuan college ah nilengin tiang khan zing lamah thenkhat chuan college an thlen khan thingpui in thek a canteen te kha awm vek a, a bat pawh bat theih vek a mahse han bat kha chuan in ka hre lo va. Chuan thenkhat an thian thenkhat chuan canteen an lu a thingpui sa nen an tia kei chu chhun dar 12 ka nghak char char a. Dar 12 lo thlen hian Pi Thani dawrah hian thingpui kan in thin ni. A chang chuan tlangval kha kan lo ni ve deuh ta BA kan han zir chho phei chuan ril hi tang duh khawp mai a, a ni hian min khawngaih em em a ni. Hei Pu Zaupuia a thih khan kan inhmu ta hlum mai a, a ang ka ti a, a lo Tlemin a upa ve ta deuh a, mahse khang hun lai khan ai khan a hmel a thain ka hria a, khang lai chu chet tak mai sang tak ni thlet thlawh sang thlet thlawh kha ni mai ka hria a, naute puak lai hian nei a buai em em mahse hetia college zirlai ten class recess kan neih lai kan chawlh lai ah hian dawrtu te min duhsak a, kei phei chu bik takin min duhsak a. Ba mai rawh tih te lamin an bat tir a, kar tawp a kan pe kha tiang khan ka thinlung a thi thei lo va, mahse rawn thar leh thi tawh deuh a ka ngaih thar leh chu Pi Mingthari pasal Pu Zaupuia thih khan kan inhmu hlawl mai a, kha kan inhmu leh nan niin ka hria a, an sawi an sawi kan tia kan sawi kan sawi khan an inte leh Khatia ngai sawi kan sawi khan college kan kal laia kan thingpui inna du ber, min khawngaih tu ber te zinga mi kha a lo ni tih ka hria. Hei tunah chuan tilaiah fa ten awm a, a lo kal a lo kal a. Chuan zanah hian hei Kohhran ten chanchin tha thlenna ni kan lawm a nih rualin hei Pathian nen lawm thu sawina ruai te kan an ṭhe a, amah pawimawh thenkhat chuan a va Ti deuh ve min ti mai thei amah chu keimah rilruah chuan tunmah min lo khawngaih ve tu kei rul thei lo mala hetia tawngtai han rawih han sawm ve tal hi pawhin ka hria kan sawm duh a ni tih a kan sawi sei a ni e. Chuan ka chhiar zawh hian Pathian thu ka chhiar zawh tawngtai turin ka sawm ang a, ani Pithani tawngtai zawhah solo kan ngaithlang a van hmingthanga Tetea, chu chu Pithani hmun a hman zuah kha tawngtai zuah koh nawn ngai lovin Pathian fakna hla sa turin kan sawm leh nghal ni se tlang e. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15 15 na thu hi. Chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15. Tin an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u tih a ni. Tin, Rawngkua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung riat chang 18 atang hian chang 22 zo hian i lo chhiar leh ang u. Rom bung riat chang 18 atang chang 22. Tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu awm tirin an awm tawh. An tuah awm an ni lova, a awm tirtu avang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh ngau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a. Thuthianghlim kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawm sa lo se. Amen. Pithani tawngtai te lo sawm. Lalpa kan Pathian min hmangaih em em tu Sanginah Lalpa mi ropui siar i tarlang a. He lungleng khua ah hian Lalpa nangmah ropui zia leh Thlarau Thianghlim hnathawh ropui tak min hmuh tir avangin leh hmu thei a min siam vangin hnenah lawmthu ka hrilh a che. Amen! Hallelujah kan fak a che ni khawngaihna kan hmuh hian Lalpa i ropui a ni kan fak a che. Tichuan Lalpa nang chanchin tha ropui tak min pek cham kan lawmna ni vawiin ni ah hian Lalpa tisa lam ruai leh thlarau ram ruai ropui tak min ṭhehsak avang pawn lawmthu kan hrilh a che. Lalpa i ropui zia hmu turin kan mit mit tih man sak ṭheuh ang che kan zavai hian ropuina leh chawimawina zawng zawng nangin chang ang che. Phulo malsawmna min petu leh Lalpa thlarau thianghlim hlawh ropui tak min chantirtu kan Pathian vawiin ni ah hian Lalpa kan fak ning lo che zan in hun te pawh Lalpa nangmah fakin i biakbuk thianghlim ah lam tual leng lo khawpin Lalpa kan lam a Lalpa nangmah fak che kan ning lo kan lawm ei hnenah lawmthu kan hrilh a che hei kan la duh tawh lo Lalpa aina stawk nangin min chantir leh ang Che, kan fanau rochan te leh kan tu leh fa te, nangmah fak chakna thinlung neih loh te pawh mi tam tak an la awm a ni. Lalpa, an tho min der te hriat khawpin Nazareth Isua i kal a ni tih hriat tir ang che. Hallelujah Amen. Ropuina leh chawimawi chu tak ang che. Keinin kan ti thei lo Lalpa, nangin chung zawng zawng chu i sawmkhawm thei a ni tih kan hriatin kan lawm i hnenah lawmthu kan hrilh. Chiang i ti nge pawh kan ring i hnenah kan rawn thlen bawk che a ni. Lalpa ka hnungah hei ka lau mawi a, Pastor hun rei tak chelh tawhin Lalpa i rawngbawlna ropui tak a thawk a ni. Heng a hnam pawimawh tak thawh te hi Lalpa mal i sawm a, tichuan Lalpa vawiin ni thlengin taksa lamah harh. A, a la tlai lo, a la tlai chuangin ka hre lo a, chuan kan keu tuk a, a ni chuan hei min lo sawm duh leh ve mai a, a lo awm teh in ka hria a, chuan kan khaw kawm ta reuh ka tawngkam kan thawh hlawk ila, i thasik dan te chu a rei lo a, ren rual a awm lo a ni, chuvangin te pawh tih lo duh ula, a tui tuk kha lo nui ula, a thiamna lam kha a ni lo va, Lalpa min tirhna hi tlan chhiat ka ta va, ka tawngtai thu a, Lalpa tih tura mi tih mi tirhna zawnah hian mi tlan chhiat tir tur ka ti bawk si a, tlan chhiat ka tum fan fan avangin chairman pawh ka thlen lo a ni. Chuvangin a lo theih lovin min rawn nawr ve ta si avang chuan kan ti leh dawn a ni a, a thiamna lam kha lo thuk lo ula, a hla thu hi ropui ka ti em a, Kan chhiar chhuak hmasa nge chhiar rawh a? He khawvel damlai tha leh thu pui zing hnuaiah hian chuan tinreng leh lungngaihna ten min hruai vel a, nimahsela ka chhan dam chu i chanchin mawi ka lo hriatin ka lungngaihna zawng zawng a chan tir thin. Chanchin mawi kan ka tan lawmna Hallelujah! Lalpa chu fakin awm e. Chanchin tha kan tan damna Ka lal chu thu ropui ber a ni. Aw, ka tan damna a va ropui em tih thu he lah hian mi pakna lutuk hle a, thil zingah a rawn kawnna a mi rawn vang lutuk a, ka sa a Hallelui nen ka kan chawlhkar rawn kawnna chuvang chuan tlanchhiat thei rual lovin min rawn tir ve ta chi a. Hei chuan thlipui leh ramhuai ten min hual vel mahsela ka chhan damtu Ka chhandamtun a hmangaihna kulhpui chhungah ka thlarau diam a hruai anga, ka tlantu thutiam nghet tak chu engmaiin a dang zo lo. Aw, hmangaihna hi a va ropui em! Lalpa chu fakin awm rawh se. A hmangaihna hming ropui chauh chu ka tan a lu. Kei misual, riangvar, rethei, nung tlak lo te hi chatuan bial ral rawng min hawi tak. A a thisen chu thianghlim tak chu thinlungin min hmuh tir rawh. Aw ka va mi su, Lalpa chu a va ropui em ti rawh u. Chuvang chuan thalai khan in ding tih hi a ka va ding ding vek chu. Chuvangin a tir khi kan hniam ngam lo a ni. Chuvang chuan a thu lamah mipui kha dingin mipuiin min rawn zawm ang che u. ve hle ania, tah chuan mipui tan kha lo hniam leh sia, ka nuhnung atana ka thlan hual ania, nakinah Pathian rem a tih chuan kan sawi turah ngai la tha nge. Le thu dang chu ka sawi tawh lo ang a, zanina kan thupui hi chanchin tha thil siam te, thil siam dang te aw thil siam te thleng phak tih a ni a, tam tak chu kan tui lo mai thei a. Dimin Doctor of Ministry ah tunah hian Doctor nih ve chu chuan chapona ni lovin dissertation thesis tih te pawh nia tah chuan ka thupui chu the degradation of ecological tih Thupuiah ka hmang a, khawvelah hian ecological kan ti, ecology kan ti, sik leh science chung zawng zawng environment aia chim tip chian zawk chumi lo tla hniam zela na mihring mipui nun khawvel nun leh Mizoram nun te a tih hniam zela leh a effect tih hi thupuiah ziak turin te ka la hman lo va. Kumin ah hi chuan Pathian ram a tihna ziah tan ka tum a, zalinah hian thil siam te thleng phak chanchin tha. Vawi chawhma khan kan upain chanchin tha chu tiin Lal Isua hi ni a ti a. Lal Isua hi chanchin tha a nia, chanchin a nia, rawngbâwl dan a nia, a thil tih dan zawng zawng hi chanchin tha a ni ta. Chu chanchin tha chu zaninah hian kan thupuiah hian thil siam te thleng phak a ti avang mihring te chauh ni lo, Pathian thil siam te pawh chu chanchin tha chu a lo huam a ni tih sawi ka duh a ni. Tin, kan thupui pawn sawi a duh a, tam tak chu intui dawn lo tih ka hria a, mahse tui dawn lo mah la ka sawi tho dawn, thupui a nih tlat avangin hei a hun a rei tawh a, Heti zat hi ka siam a, a then chu ka chhiar mai ang a, hun a rei loh nan. Pakhatna chuan chanchin tha thil siam te thleng phak tih hi pakhatna chuan a thupui thenah chuan lei leh vana thil awm tin reng hi Pathian siam a ni. Ka ziah danah chuan lei leh vana thil awm zawng zawng te hi Pathian siam a ni a ni tih ringtu kan ni. I awi em? Lei leh van a thil awm zawng zawng te Pathian siam a ni tih ringtu kan ni a ni. Bible-a thil siam thui Pathian thu zirnaah hmun pawimawh tak luahtu a ni. Kristiante thurin hmasa Nicaea thurin kan tih te, Chalcedon thurin kan tih te, Apostolte thurin kan tih te hian tlar hmasa an dah zel a ni. Chu chu an dah chu hi ni, lei leh van siamtu chu ka ring, I believe the the man who created the the earth and the universe a ti. Thurin ah reng reng Nicaea thurin kan ti te, Creed ah te, Apostol Creed kan ti te, Doctrine kan ti ah te hian thurin hmasa berah chuan lei leh van siamtu Pathian ka ring tih hi a hmasa berah an dah a ni. Thil siamah a lang a lang chin ni mai lo, hmuh thei leh hmuh thei lo te an ti deuh kher thin. Heng thurinte hi Pathian chu siamtu a ni tih ringtuten an rin Pathian nihna an puan chhuahna thu a ni. Pathian chu a thil siamah a lungawi a ni mai lo, hmangaih takin a thil siam te a enkawl zui a ni. Chung lam ni, thla, arsi te leh chiar sen lo, chung lama ni leh thla leh arsi chiar sen lo te hi kum sang tam tak kal ta atang khan mahni kawng kawng zawiin an awm a, mihring erawh chuan Pathian pek sa atang a siam ve te pawh a enkawl zo lo, an a thiamna a sang poh leh mihring lamah chuan chhiatna nasa a ni. Chumi zanah hian ni leh thla leh arsi te leh he khawvel zawng zawng, lei leh vana thil awm zawng zawng hi a siamtu Pathian in tih ringtu kan ni a. Chumi ringtu kan nih chuan ringtu hmasa te pawn thurinah nam tlar khatah a hmasa berah an dah a ni tih kan sawi nawn leh duh a ni. Pathian in englai pawh a thil siam zawng zawng a enkawl avangin chawng zawng te pakhat te pawh Pathian thu lovin leiah a tlak lo tur thu Lal Isuan a sawi a ni. Chanchin tha ah khan kan hmu a, engkim hi thil zawng zawng chawng zawng te reuh te pawhin Pathian thu lo chuan leia tlak lo tur thu a sawi a ni Lal Isuan. Chuvangin leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi inring tawn leh inmamawh tawn ni turin Pathianin a lo ruahman a ni. Chumi zanina kan thupuiah pawh chanchin tha mihringte tan a tih rualin chanchin tha thil siamte thleng phak a ti a ni. He chanchin tha Lal Isua hi Lal Isua chanchina hi mihringte chauh nila thil siamte pawh thleng turin tiin kan thupuiin min kawhhmuh a tum a chu a ni. Mi Pathian leh mihring inremna chanchin tha, Mihring leh mihring inremna chanchin tha a a tawp lo va, Pathian leh mihring tin thil siam, chu mite pathum inremna, inmamawh tawnna inchawmchawmna chanchin tha tih pawn kan sawi thei ang. Thil siam dangte hian mihring mamawh tam tak min pe. Thing hnah chuan oxygen min pe a. Hetia thing hnah an thawk reng reng danin ka sawi kar thlak deuh mai thei a, a rei loh, a rei ka hlau si a. Thing rawn thaw reng reng an rawn an rawn thawk chhuah hi oxygen an thaw chhuak a, keini tan tha lutuk. Kan thawk chhuah carbon dioxide hi thing hnah tan a tha lutuk. Khan kan inchawm tawn a nih chu. Kan u leh thlai ten rah tha an chhuah theihna an siam nan khuai pheng phelep ten a par an tlar kha tiang khan an nel han an ti pawlh a, kan thlai leh kan buh te kan thlai te leh kan nge niang buh te that phah a ni an ti a ni. Ramsa thenkhatin hnim hnah an ei a, a thenin sahel an ei a, heng te pawh in mamawh tawn vek a ni. Sakeiin sakhi. Sanghal, Sakei hian sakhi te, sanghal te ei lo se an tam lutuk thei. Savain pangang ei lo se buh te an ti chhe thei ang. Hnim chu ran chaw, ran ek chu thlai leh hnim tan chaw tha, thlai chu mihring te tan chaw tha a ni. Kan inmamawh tawn vek ramsat. Thisawn te hi mulukawlin ei lo ei zel silh lo ta sela a rim chhia ang. Sazu hi rulin ei lo se a tam ang. Het chutiang zelin kan sawi seng lo vang. Ramsa leh ramsa, rannung leh rannung, sava leh sava an in ei tawnin mihringin kan ei ve zeuh zeuh bawk. Hetiang hi hetiang in ei tawn hi Pathian remruat a ni. Pum chakna tur venna a ni. Mahse tul lova tihna leh tihlum a thiang lo. Zanin chu kan sawi tel hram duh a ni. Pathianin lei leh van a siam a, a chhung awm zawng zawng a siam vek a nih avangin chanchin tha thleng phak sawi a ngaihtahna thil siam thleng phak, chanchin tha thil siam te thleng phak tih sawina chhan pawh chu na chhan kan sawi dawn a ni. A pahnihna a lo lut a, a lo lut leh ta ila, mihring sualna in thil siam, thil siam te a ti khaw lo a ti a ni. Hetianga mihring leh thil siam dangte nena kan inkungkaina tauh tawnna ah hian a chhe zawng leh tha zawng a mawhphurtu chu keini mihringte hi kan ni. Bawhchhiatna avanga Pathianin mihringte chunga thu a tihtluk dan hi a rapthlak asin. Nangmah avangin leh hi an chhe dawng a ni ta tih hi Bawhchhiatna avangin Pathianna mihringte chunga an chhiat a lawh chu nangmah avangin nang mihring avangin tinge tih kha lei hi an chhe dawng a ti ta. A thil siam dang zawng zawng pawh mihring bawhchhiatna avangin an chhe dawng kan lo ni ta a nih chu. Mihring duamna leh hmasialna avanga thil siamte chunga pawi khawihna zozai sawisel a ni lo vang. Zaninah hian a tlangpui ka sawi duh, kan ram chauh ni lo. Pakhatna chu North America phaizawlah ram sialna tam em em a ni. Red Indian hovin an mamawh tawkin an that a, an ei thin. Europe a mi ngo lo pem lut ten an duh duhin an kap a, Bill Cody-a an tih phei chuan ram sial hi 40 leh 162 thal khat chhung lekin a kap hman a ni. Ramsial maktaduai 75 zet chu Europe atanga pem ten kum 50 chhung lekin an ti mang vek. Chu zaninah hian kan thupui pahnihna khan kan sawi ang khan mihring sualna in thil siam te a ti khaw lo a ni. Kan mamawh tura Pathian min pek hi a bik ten Ramsialah pawh khulam North America chu khatiang khan a lo ni. Tin, Uganda sai 30 a awm a, ramlawi 10,080 a awm a, Hippopotamus an tih leh tuipui sakawr kan tih hi 10,500 vel a awm a, sazuk leh sakhi 10,000 a awm a. Idi Amin-a hun lai khan Idi Idi Amin-a leh a sipaite khan nuam tawl nan, infiam nan an ti a, a ram chhung Uganda state ram chhunga khang ramsa zawng an kap mang vek tunah chuan awm tawh lo an ti. Tin an sawi leh danah chuan Zambia khawpui Lusaka khuan sahuan kil khatah hian sahlauhawm ber pindan an siam a, mi sang tam takin an en an ti a ni. Chutia sahlauhawm ber pindan an siam a, room an siam chu eng zat tak maw tia entu an va luh chuan an hma zawn hian darthlalang an lo dah a, anmahni an lo inen an inhmu thin. An lo chhuak leh chu za vak lo hian an nui chauh a ni ti. Chumi an zir chu ramsa lo, sa lo awm ber chu mihring te kan lo ni. Ramsa leh nungcha leh ramngaw te chu ka sawi thleng duh a, heng zawng zawng tichhe theitu tihsuan hmanga duh kan duh mah maw kan nawm kan mah kan tih hi Pathianin a phal lo a ni. Africa leh khawvel ram hrang hranga ramsa ten tlem tial tial a, India hmarchakah pawh a bikin Mizoramah pawh ramsa leh nungcha te kan that rem telh telh bawk a ni. Tiang kan sawi leh ramsa lam lo ni se, Brazil rama Amazon luipui phaizawl chu khawvela ramngaw lian ber India ram let hnih vela lian hi Amazon phaizawl ramngaw Forest, thick forest, an tih a awm a ni. Amah chu ram neituten huan siam nan, ran vulh nan, thlawhhma tan an fat a, kum tin an hal, an hal vut vut thin a. Khawvel hal zingah khan nungcha chhiar sen loh an rem phah a ni ti. Chu avang chuan kum 1992 khan United Nation Organization, UNO, chuan khawmpui a ko a, chu a khawmpui hnuah chuan The Earth Summit a ti a, chu chu Rio Rio de Janeiro-ah nei a ni a, palai 30 an kal a, an ngaihtuah ber chu hei ni ta a ni. Amazon lui ruama ngawpui kan chhiat a, hetiang kan ti a, sumdawn nan leh mahni eizawn nan mai ni lo sumdawn nan ngaw thapui kan kit hian Mithiam te nan hmuh chhuah takah chuan kan ram leilung hi kan ram boruak hi a lo lum tial tial a, lo lum tial tial a, boruak a bawlhhlawh tial tial a, tui in tur a tlem tial tial, chu vana hi a tih tlem dan awm lawm ni tiin ngaihtuahin kum 1992 June ni sarih atanga ni 14 ah khan UNO in conference a ko a ni. Tah hian palai 30 an awm. Chu palai lo kalkhawm chuan lei leh chunga thil kan tihchhiat nasat avanga boruak leh tui bawlhhlawh ta te, ramngaw tih remin nungcha te tuar an tuar nasat thu te, khawvel boruak a lo lum tual tual leh ozone pawp zau zau zel te an lo hriat belh a, chu vanei tihtlem dan an ngaihtuah a ni. Chu chu khawvel a lo ni ta. Chutah chuan me khawvel mithiam ten an ngaihtuah ta, UNO in chutiang khawpa Pathian ina thil siam te kan din tawi loh avanga kan duh kan hnawm kan hma kan te kan duh zah zat kan ta ram ngaw kan an an thiat te ramsa kan duh duh nuam tawhna kan lo tih te hian mihring in kan tawhna tur a awm a ni tih an hre chhuak ta. UNO in a ti tawh lo maw? Kum emaw zat a kal a, a la hlawh tham zat zat a ni. Chutah chuan Kohhran a lo che ve ta a ni. Ringtu kalkhawm mah ni se, UNO mah ni se, keini Kohhran, Pathian ringtu, Pathian in a thil siam te enkawltu stewardship an tih, enkawltu a min ruat, Pathian aw hre hnai ber ringtu Kohhran ho hian hmai la ve maw an ti a. WCC in khawmpui in ko ve ni. Chutan khawmpui chu ti a summit tho khan khawvel environment lo che zel hi a ti dep dan awm lo tih a rel a ni. Chun sangkhat zariat 28 ah khan kan nilai thupuiah pawh khan hemi chungchang kan zir kha a ni. Zanlai hian chu chu ka sawi tel duh a ni. He zawng zawng Israel sawi tawh khan Pathian a enkawltu tura mihringte kutah a dah. Kan duh, kan nawm, kan hma kan ti avanga khawvel lo lum ta te hian thil siam te nichina tirhkoh pawl a sawi nau vei leh na tuarin kan siam a ni. Vawi ka ka rilru a chu khumi Seta lui kan kal dawn in khiang lian deuh mai ah hian pa tlangval nge ka hrela tu nge an kut hlei deuhin mau zum ta khaw kha khiang ah khan khawh bur a na van ti dawn e aw ka ti. An au chhuah lo avang hian a na an tih hi kan hre lo a ni maithei. Zanah hian chanchin tha hi e mihringte tan chauh a ni lo, Pathianin a thil siam dangte ena a tha ti em em a tih a kha, mihringte pawh a chhiat avangin a an chhia lo an lo ni ve ta. Zanina chu ka sawi duh a chu a ni. Tin a thupui pathumna chuan chanchin tha hi thil siamte chhandamna a ni. Aw chu mi hma chuan kan sawi ve leh chu kan kha ti khawpa Amazon ram ngu an rawn thiat a an tih lai khan Mizoram hi han chhut ve lawk ka duh. Kan thupui pathumna kan luh hmain Mizoram a zau zawng chu square kilometre 21,187 a ni a, ngaw kan neih hi chu bial point paruk za ang a ni. 1% pawih kan nei tawh lo, thick forest kan tih hi. Heng phul leh tlem a hnim lo tawh chuan leh ti ngaw deuh hi chu dense forest an tih te pawh ni mai thei e. Chung te chu chung te chu belhkhawm a, a vai belhkhawm zero point paruk za ang a ni. 1% pawh Mizo hian ram ngaw kan nei lo. Thing, thlai, mau leh hnim hi 10,000 awmin an chhut a ni. Ramsa ah hian zawng chi riat awmin an sawi a, sakhi, sakei chi sarih, sahelei chi chi hnih, savun, samang, phivawk, safiah, sazaw, zamphu, sanghal, sai, saza, sathar, sazuk. Sahmai tha, hnar thingawn, saphu, sahram khang kha a awm a chu ni mai. Sava hi chi hrang hrang 300 vel kan Mizorama kan Forest Department a chhinchhiah. Tin sangha hi chi 80 vel awmin an chhinchhiah bawk a. Rul leh laiking hi chi 37 awmin an chhut bawk a. Chungmu hi chi 13 awm chiin an chhut bawk a ni. Zanah hian kan ram heng kan pi leh pu tuna kum upa te an naupan lai a leh tuna kan ram chu e a inthlau tawh lutuk. Hmana ka thlir thin a kan veng a Zepawr hi ka thlir thin Berawk khawhlui sawmi kan khawhlui saw kawng peng atangin kawngpui atanga peng chho a nia. Chumi pen chhohna inkar ringawt pawh chu an ngaw khawp a, keini na kan naupan deuh lai phei chhun engah pawh kan kal ngam lo, tunah chuan a a eng lo vek tawh, kan zo ngaw te lah chu a sam rifle awm nan lehlamah chuan hmasawnna hi kan environment tichhetu, Pathian thil siam tichhetu ngaw kan thian a sava ten riahna an nei lo. Sava kan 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 that a, thing nge ei tu te dik chiah chuan mi tam nen chhun kan serthlum leh kan theihai tam te hi kan zum ta tam te hi eng nge niang thlo te hi kan kap ral kan kap ral a, an pem a nih loh pawn kan kan nei ta lo chu pangang ti nge tu kher thin chu chu an bo vang kan thing te kan theih te a lo nge ta ni an ti. Chumi ni chuan zanin ah hian kan sawi duh chu. Mizoram-ah pawh hian kan ram ngaw Pathian thil siam, nungcha te, lui leh khawmual leh thing a awm thin te kan thlai leh kan ram ngaw zawng zawng sual tur chu e Vaipa a ni lo, Mizo te kan ni, mihring te kan ni. Vawinia hian chanchin tha Mizo te kan dawng a, kan lawm em em a, zanin tan tuin a sawi khan vawiina pawh ka rilruam chanchin tha Sanghazaria 94 khan lo thleng lo se chu Mizo chu e. Ka vision ah phen ah kan kan awm lai an khut tlang ka nge thing tlang kan to kan tlawn an in kan lut chu kan han luh ve leh kha a va thim emaw kan ti tumah kan hmu lo mahse kan han awm rei deuh a lo a thim kha eng eng atanga lut kan nia van thim em a tumah kan hmu lo an awm lo an lo thu thup mai an in a thim lutuk Sangluka 91 bawr vel kha a ni. Engvang nge kan ti chu ka ngaihtuah chu Mizo pawh hi Kristiana luh hma phei chuan Thangchhuah nu leh pa in ram lama Thangchhuah nih chuan in lama Thangchhuah nih chuan tukverh hi kut phah beng velin a hawng thei a thim dan tur kan in kha. Mahse chanchin tha lo thleng a. Pu Buanga te, Sa Pupa ten rawn hrilh tan, vawiinah te chawhma kan ngaihthlak an, Lal Isua hi lo ring ve ro an ti kha e, camping a ngai lo. An kel mei awrh te an paih a, an zu um te a in tura an dah, an zu te kha an paih hmiam a le. Tichuan a mak a makin ram a kak ang mai hian chu chanchin tha chuan an kak a, Mizo khan kum rei lo te Kristian za a za chhah lovin kan awm a ni. Vawini thleng ka ngaihtuah chang a takua paruk velah, pathum vel velah, kum 90 vel hnuah chuan chanchin tha kan hmuh hnu kum 10 hnu emaw hlekah chuan Thlarau thil har than a lo thleng a. Vawini thleng eng Kohhran-ah pawh Thlarau thil a ram puma lo thleng lo ni pawh khawiah maw chuan a lo thlang zel a, chanchin tha avang a ni. Amah erawh chu ka rilru lian em em, Pathian thil siam dang te kan nek che ka ti. Ka rilru na em em chu mahni lo kan fapa ka tel tia, a pa Sailukher ka duh ve tia, ka pian hnu lamah hian Sailukher kak hi ka la suih lo reng. Kan pa fan putah kan zu zawng a, han hmu ve a kan han suih a, Sailukher ka siam sak a, ka hual sak a, sava pakhat a rawn per thla ve tereuh te mai. Tihian ka lo tel te te en rawh. Tuna Savai rawn pe thlak hi a nu nge a pa kan hre lo. Naute a nei anga naute a bu a awm anga, a nu hi chaw zawngin a kal anga e, i lo per thla a naute han ril tan a, a rilru khawiin a ei pawh ei duh lo. Sailukher hi chu tha lo ka ti a ni. Zanin unau duh tak chhut ang u, kan ei kan in tur leh kan tih tur chu a ni, Pathian in min pe. Mahse kan lawm kan hmang a, sumdawn nan ata kan hmang hi Pathian pawi sawi kan sawi a ni lo maw? Thil siam te tana chanchin tha hi kan pe chhuak ve dawn lawm ni? Mizorama chanchin tha thlen thlen chanchin tha hi thil siam te chhandam nan ni te point thumna an lut ang. Mizoram chanchin tha thlen kum zan a centenary kan lawmna pawh kan rama cheng mihring te, rannung te, thlai chi tin reng te pawh hian Jubilee kan lawm tur an nghakhlel ve hle in a rinawm a, Jubilee dar ni tur chuan an tan zalenna kawl a entir ngei ve dawn a ni tiin Khamiah khan Gospel Centenary Committee chu thupuiah a nei a ni. Kum zana chanchin tha kan dawn hnuah Jubilee dar kan vaw dawn a, chumi ni chuan mihring ina chanchin tha kan dawnna kum zana dar kan vaw rual hian mihring te, rannung te, thlai chi tinreng atan Jubilee dar kan vaw ve dawn lawm ni tih a ni kha tiraw? Mi tam takin an sava ve nasa lo kher an dah thla a, silai an tum a, thang an kam thin kha an sut a, an hal ral a, an dah thla. Lehlamah chuan kan rama thil siam te hi kan kuta an awm a nih rualin kan duh duh a kan tih hi Pathian hian a phal lo a ni. Tunah hian helam zawnga mitui miphur an lo chhuak tam ta. Silai put te an zak ta, Sairuk kher a sava ve te an zak ta, thangkam te an zak ta, mahse kan vengah chuan a la reh lo a nih hi. A reh lohna chhan pawh nakinah ka sawi ang. A palina kan lut ang a rei tawh loh nan. Thil siamte hnena chanchin tha hril hril turin Lal Isua'n chanchin tha Marka ziakah khan kan hmu a ni. Ram tina kawla thil siam zawng zawng a ti hi mihring chauh nula Pathian thil siam a ti na. Chu ran chanchin tha hril ro ti engtinge kan va tlang au tihna lam niin ka ring lo. Thil siamte tihchhiat leh tihchingpen chungchang mawhphurtu tur dang zawng lova keini mihringte ngei kan nih zia i hre thar ang u. Heta ngaihdan chi hniawm pakhatnaah chuan Pathian thil siamte chunga thuneihna min pek avang kan duh duh kan tih a pawi lem lo. Humhalh tuma buaipui a tul lo. Chu ai chuan chanchin tha puan dar hi Kristiante tih tur a ni tia ngaihdan nei an awm. He ngaihdan hi thil siamte chunga nun rawng leh dimdawina nei hlek lova duh tawka inlekte ngaihdan a ni. Kristian tam tak chu chuan heng hi an tlawmpui a ni. Mizoramah pawh khawpui lamah nasa takin humhalh thu hi inzirtir sela, thingtlang lama lo chuan duh ang anga chet a pawi lo tih hi a ni. Mi tam tak chuan Pathian in min pek a nihna takah chuan he thil siam hi mihringte kan hnudung ber hrim. Ni ruk niin mihring a siam. Thil siam dang hi chu keini aia Pathian a siam hmasa ka vek te a ni. Kan u te an nia nin. siam hmasa kan ni. Chuvang kan u te kan sawisa nasa lutuk hi u te sawisa duh mihring kan awm dawn em mi mi pangngai tan chuan. Chuvangin ngaihdan chikhat chu Pathian a min pek a ni. Chuvangin chanchin tha i hril ila heng thil siam te dimdawi leh humhan a ngai lo. Mahse, ka sawi duh, he ngaihdan hi thil siam te chunga nun rawng leh dimdawina nei hlek lova duh tawka inlektu te ngaihdan a ni tih hi ka sawi duh. Tina pahnihna chu hei hi a ni, Pathianin mihringte hnena thuneihna a pek hi kan duh dan anga hman tur a ni lo, Pathian duh zawnga hman tur a ni tih hi a ni. Siamtu Pathian tha a ti em em vek te, keini thil siam ve tho te hian kan tihnawmna tur a ni lo. Duat takin kan enkawl tur a ni. A siamtu Pathian rilru tan tawmpuitu apiang ten thil siam dang te an thlir dan a dang tawh a ni. Pathian rilru kan tawmpui loh chuan kan rilruah tihchhiat duhna a awm thin. Keini Pathian siam hnuhnun ber te hian kan u tein kan dimdawi tur a ni dawn lawm ni tih ka sawi ka sawi duh. Ringtuten kan tih tur Lal Isua tu pek chu chanchin tha kan kan damna, chanchin tha ka tan lawmna, chanchin mawi ka tan lawmna, chanchin tha ka tan damna a nih rualin thil siam dangte tan pawh chanchin tha ka tan lawmna, ka tan hlimna, ka tan damna an tih ve ngai lawm ni. Tunlai hian an sawi pakhat hriat chu kum 20 kal tan Aizawlah hian romei hi zam ngai lo. Tunah chuan a pawt hu tawh mai, engvang nge kan tih air pollution a ni. Motor a khawl a lo tam a, thil khu a lo tam a, chu chuan hei scroll ah hian TV ah hnuai ah kal ah hian zual ko ah hian in en thin em? Nikum kum 2010 bawk ka lo en ve zauh zauh a, ka hmuh tam an thihna tam pawh lungna. Lung natna hi lehlamah chuan air pollution vang a ni. Awmna asthma te lo ni, pneumonia kan tih te lo ni. Chumi ni chuan zaninah hian ka sawi duh chu ho kan ram ngaw te i duat ang u tih hi a ni. Thlai leh nge nungcha te chauh nge ram ngaw te i duat ang tih hi ka sawi duh. Thil siam dangte hnena chanchin hla thil tura thupek kan ni. Engtin nge kan hrilh ang? Kan hrilh dan tur chu e, kan mamawh erawh chu kan lak a phal, Pathian pawn a phal, kan hman atana min pe. Mahse, kan mamawh ni hek lo. Ramhnuai ka kal ten khat ti ve kha la insawi theihna ni lovin, thing tangkai lem lo emaw va kik na zen hi ka ti lem lo. Ka mamawh tura rawn thingtuai ka hmu chu ka lam mai, a bula mi samfai hnim dang samthluk vek thei hlo ka tho ve then ni kum kal ta khan kum hnih chuan lo ka nei ve ania. Hnim kan han thlo a, lo kan han thlo te lehlamah ka ti a nihna takah chuan pawi hi ka ti thin. Tihian kan han kal a, pu zingah hnim a lo awm a, an lo tlawr ve dep deuh. A chemkawi emaw chemkawm emaw khan ta hriam sauh sa lung ta te emaw nge ni Surain emaw an ta hriam a, an chhuak ta zawt zawt a, buh chiah kan han dah. Anni hi chuan an lo hre lawk lo mai thei a, mahse Lal Lal Isua chu thusawi nge Bible a kan hmuh ang ram tuk tin vawiina nge ni a lo par a, a lo vul a, a tuk a ah thluk ang mai. A lo na lo ti tak tak, kan han sar a, kan han tiak, kan han tho fal a, han hawi lah ni sat phei an han chul vek. A nihna takah chuan hnim han sa te leh chem a, thing tuai han lak te, sa pah te ka rin dan chuan ka ka ti lutuk nge ka hre lo. An a an awih ah thut thut in ka ring tlat nia mawle. Mahse ri leh thawm kan hriat loh avangin lehlamah chuan a nih dan a awm chu ka rin chu ba pakhatin theihai a nei a, a theihai kha rah ngai lo ka ni. Tah chuan a thenawm pakhat vau ve lo a ti a, kei pawh ka vau a, a rah ve duh khawp mai a ti a, engtinge a vau a a ti. A kum bulah hreipui eng a maw? E, nikuma i rah duh lo ve a, chutiang ka teng chuan kumina i rah lo ve ka kih dawn chuan han tin ti hian han ti deuh thuai zuai te a ti a. A tin a ti deuh zuai a, kum leh a rah tha em em mai, kan tawng te lo hria ni awm mang e. Chuan unau duh ta zan inah hian chanchin tha mihring te Pathian a min rawn pek a nih rualin a thil siam dang te pawh hi kan thlen tir ve dawn lo ni, keimahni lo ei zawh vek hi Pathian remruat a ni dawn lo. Sava kan ei chang ngawih ngawih chu i ve ngua that tho e, inkhap thu la a awm lo. A khap thei pawh kan ni lo. Amaherawh chu tun atanga thangkhat lian leh a lo awmah chuan kan ram hi chu a hrehawm tawk ngawt ang. Kum tin hian a lum chho tial tial ang, ram ngaw kan nei lo tial tial. Ka chhut danah phei chuan keimah pak lei sang ka chhut dan kan ram tuikhur te hi a kang tial, a kang tlem tial tial. Bangalore-a ka zir laiin vawi khat chu chanchinbua hei hi dil a nia ni kum hmasa kum sawm kal tan hei hi dil a nia thlalak an rawn tar lang a, tunah chuan hei hi a nia an ti a, chutah kang vek Engvanga kang nge an an chut ta khalai hmunah khan ramngawn tha tak tak a lo awm a, chutah hmasawnna a lo awm a, kha ngawn a rawn thiat a, in chhawng that pui pawhin lo sa, ramngawn tui ti tlingtu kha a awm tawh lo a, kang chak ta vek. Kan ramah pawhin a dik chiah chuan mak ka ti em em chu tilai lunglengah pawh lal lal hmun reserve kan en ngaw that te tui a awm miah lo. Vengmungah a awm chauh zel mai a ni tiro. Engvang nge ngaw that chuan e tui hi lo awm mai. Ka sawi fo thin Nagaland a ka kal ve tum chuan ka pian chhung khan ka kal ve a, tlang ramah chuan tui zu luang hum hum a mawle. Terrace hi ni terrace tlang ram terrace an tih an nei thei anih chuan an ram ngaw kha an duat a ni. Keini chu a ni lo. Kan sorkar agriculture ten hi terrace min an ti tak ngang a, ruahtui van tla bak chu hnah tur a ni lo. Kan kan ri lawk a lui kawr kha han lai la tha la lo net kang leh mai. Tun atanga thangkha lian ah chuan lo ngai ngawt lo nghak reng reng lo lo ngaithla lo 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 thlir lo. Tuna kan tu leh kan fa ten khawvel hi a lo awm a nih chuan Mizoram hi chu hrehawm an ti ngawt in ka ring. Dik chiah chuan Lungleng leh Aizawl inkar ringawt pawh i zel pawh leh Lungleng inkar ringawt pawh i boruak a indanglam zia. Zemabawk kal ve a tia ka va riah thun hi chuan kan han tho leh hi kan ri chuk mai. Engati nge ngaw tlem Lungleng ah chuan zing te kan ti deuh vak in hria. Mahse hei pawi leh lamah chuan kan ti kan ti kan ram ngawi kan thiat kan thiat ang a, chutah lui kawr a lo tui a lo tlem ang a, chutah nungchang a lo tlem ang a, chutah tak chuan a ni chanchin tha Aw Pathian nangmah chanchin tha min pe lawm thu kan hrilh a che kan tih rualin a thil siam dang ten an chu chanchin tha chu an dawng ve si lo, a dawngtu ten kan hriam leh nan kan hmang kan duh leh kan van kan hal a, kan duh leh kan hmaisa tur tin kan hrai ni tawh. Chu chanchin tha enna hmu tawh tu te hian thil siam dang te hian chanchin tha Jubilee dar zalenna dar kan vuak tir kan vuak hnan ve dawn lawm ni? Chu chu Pathian in a tum a ni. Zanah hian chu chu ka rilru a awm reng. Ka sawi sawi tur tam ta awm ang. Mahse tawpna berah chuan he chanchin tha dawngtute laka chanchin tha an tan zalenna dar, Jubilee dar vuak ri hi e thil siam dang ten nghakhlel takin an lo thlir a nih chu mawle. Lammuan ka leh Sava an awm te helai ka lo awm tir khan tilai an awm deuh chang chuan biakin bung kha a awm a, a zarah hian Sava an kei chu Sava ko dan te ka thiam sin an awm miah lo maw tih pawn han ko ila an rawn in lar mai nia tia an awm khan lo awm pawn kan ko tawi chuan an che lo thei. A lo kha ka thlir ka thlir. Mahse e, Mizo mithmuah chuan an ral thi lutuk. Engati maw? Khutah khuan a fu a, lo per thla pawh ni la, a tla chu chhar phak lo na kham chunga mi pawh kan per duh a nih chuan Vairama kal tawh chuan in hria ang, sap rama TV ah pawh i hmu ang. Mi ramah chuan sava te an an enge an ngam lutuk. Mahni sang zel a tlau Singapore a rawn a rawn tih chu a an an fan chungchang hi lo en ve em. Sava te khan van hmang tangkai ve an lui te an van hmang tangkai em. Ngatinge Mizoram hian kan ti ve thei lo. Kristian za za kan ti leh chuan chanchin tha kan dawn hi. Thil siam dang a kan pe, kan pass ve phal lo a e, kan huam ho a kan ta nei a, thil siam dang chu nau veiin rumin an an rum ngawih ngawih nakin a zalen na hi an thlir a ni tir ko pawn an ti angin lungleng a kohhran a ti zat upa chhuan muan tum dan te kha a lam thin a ti hlim thin Pathian a pawl hlim thei e hetia lawm tak kan la kan zai lai ten ka ngaihtuah lai biakin ah ten chung zawng bu lo awm ta se bu ngo te ku e. An lam a chanchin tha a, mahse keini tan lo chanchin tha dawngtute tan an nih rual chu chanchin tha dawngtute lakah chuan sailum kan het leh nawlh dawn a ni maw an tih te hi ka hre thin. Zanin ah hian nizan ka kan ngaihthlak ang ni lovin a lam a te chauh ni lovin a lam lo te pawh hian mawhphurhna kan nei. He chanchin tha thil siam ta kan mamawh anih chuan i ei ang u, thang te pawh i kam ang u, mah chu kan nawm kan hma ka sum dawn nan leh ram ngaw kan hriat dik chiah chuan ka sawi loh pakhat a sawi tur chu Kohhran in biakin kan sa tura kan ram ngaw thil. mimal ngaihdan an Kohhran Committee na rel ka sawisel tihna ni lovin ramngaw kan han thiat thei e, kan fate upa dar phun an tih ratu upa dar phun an sawi kan la hre reng thin. Kan ratu khua chhe vel ngaw kan han tih dan em em hi chu nakuma pem san kan duh pem san tur tih ang maiin kan ti a tia a dikin ka hria. Lungsum bul lawk bul lawka ngaw tha em em a kum leh lawka motor kawng chung kha lawka han vah tir ta VC te ngaw lo ti lo hram te lungsum hi tunah la nuam a ni aw i vah tir chuan e kangvar ah chang a tuna kan han vah thluk kan han vah thluk tur ngaw ang hi a lo nih leh tur kum emaw zat ang a chu pawh ni tawh lo an vah lui a a han hal le lungsum kha a lum em em mai. Chuan unau nu tak zaninah hian thil siam dangte tana Pathianin chanchin tha pek hi i thlen tir ve ang u. Pu Rokhuma, LPS a Pu Rokhuma huan min an entir kha in lo en ve. A huanah khan sava te leh eng sava pawh thil ei an ngam em em a ni tiro. A duh chuan a ei ei thei e, kan ei tur pawh a ni. Mahse tihpun zawng a ti a ti che reuh zawng ni lo, a pun dan te pawh awm a ni. A ei ka tihna lam chu ni lovin, Zalinain chanchin tha dawnga enna hmu ta te hian thlarau do kan mihringpui te kan zawrh rualin thil siam dang te tan pawh Jubilee dar i vuang u tih kan sawi chhan a ni. Kan zau ta Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Nichina kan la pi hlir in a solo kha han thlan ve leh ka duh a. Chanchin mawi ka tan lawmna, chanchin tha ka tan damna, ka lal thuthlung ropui ber a ni aw ka tan damna. Hei hi Pathian Lal Isua hmangin a puan hlak chuan a hla a ni a. Kan rilruah awm ta se chanchin tha thil siam te thleng phak tih ni kha. Kristianna bu number 44 na kan sang kan sak zawh malsawmna in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Pathian thlamuanna rilru reng reng hriatsen loh kha in thinlung leh in ngaihtuahna te chu kan Lalpa Isua Krista thil tih theihna chuan vensak cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim engkim ti theia malsawm sakna, enkawlna leh venhimna duang tak chu in za chungah leh ram tina rinna kan chhungte hnenah Tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen. Aw, a thlang lai ho kha, tlema tha lai ho kha lo thu.